Lazarus bung 14 na. Darkuale chanve velah Thari haw tur ka thlah fel a, ka phone zawngin ka hawi kual leh a, ka silent a ni ngei ngei ang. Engei tih a Hmingmuai min rawn biakna avang chuan E, khawimawi phone kha min lo call leh lawk teh, ka phone ka hmu zo lo nia tiin ka en a, ka thusawi chu hria nge hre lo pawh Ka hrethiam lo. Engtin maw Bawi ka phone ka hmu lo e a, khuai ngei dah a. Engtin nge hriat loh ngawt theih, i khum te i enkual tawh em han zawng chiang deuh teh ka nu chuan a rawn ti a. Ka silent a niang, Lawmsang min rawn call pawhin a ri chhuak si lo a. Khuai nge maw ka dah dawn le, Bawihte i khawih lo tak tak maw tiin Bawia chu ka zawt leh a. A lu a lo thing ve bawk si. Ka call a, a ri chhuak lo a, i silent nih dawn hi. Zing khaw enah a rawn chhuak ve leh mai ang, ngaihsam zeta hming mawiin a tih chuan ka melh reng a. Mi biak ngai te pawh ka nei lo awm ka tih chuan a mit meng a inthlak deuh thut a, min melh kur a. Ni e, Bawi, zing khaw enah zawn chhunzawm mai rawh. Khawi laia emaw i dah palh aniang ka nuin a rawn ti ve bawk a. Zinga ka tho chuan thuthlenga ka phone lo awm reng chu mak ti zetin ka pan a. Ngawi teh, helai hi nizanah khan Hmingmawi kha a thu thanin ka hria. Anih chuan hepa hian a lo thuk ru char char tihna nge? Mahse chutiang thil naupang chhia lutuk chu tih peih ka ring chiah bawk si lo. Ka nu rawn tho chu vawkin lamah phei nghal daih a, Hmingmawi chu rawn tho se zawh hrim hrim ka chak. Tukṭhuan ei dawnah pawh la rawn tho si lo a, nizan khan a rui sia chu vang te pawh a ni maithei. Ka nuin min tirh hma a, A mualpho nepna turin kaihthawh mai tur a ni. Kik pawh kik hmasa lo chuan Hmingmawi tho tawh rawh tih leh luh tlang ka rual a. Ka thil hmuh avang chuan ka mit ka hup chiang viau. Kekawrte nen chauh lo mut avang chuan ka hawisawn nghal vat a. Hmingmawi, tho rawh, chaw i a hun a nia tiin ngam leh ngam lo chuan a hnungah ka ben sak a. A mutui lutuk chu ka inthlahrung letling zawk a ni. Awi, hei Hmingmawi, tho teh! Zahna dah thain ka sawi leh a, a rawn che tual tual a, a ner nang bawk nen kan nui ringawt a. I kut thlak hi na tih ka la hrilh lo che ni maw? a rawn ti a. A zang thal thak a, a mit nuai nauh nauh chung hian a lu a dawm leh a. A pen tawng lan dan chu mipa naupang nuar hi ka tehkhin ber. Lo tho rawh, chaw ei tawh ang, pen tawng na leh hle tur si in loh mai tur che lawm ka tih chuan min rawn melh ram ram a. A rawn tho ve bawk a, kekawr te nen chauh awm a ni bawk nen ka lo tawlh hnung deuh a, ka en tha ngam meuh lo. Kum 70 ka nih khan a taksa kha ka hmuh hmasak ber leh hnuhnun ber a ni a. Tunah ruak thaw thangin ka bul hnai takah ka hmu leh a, a hma ai nasa mah zawkin min ti danglam ka ti lo thei lo. Mipa puitling taksa hi ka hmu ngai lo pawh ni si lo a, A ni ka zah tlat na chhan pawh hi ka hre meuh lo. I tha maw ngati ngei hmel chu in hak pah chuan a rawn ti a. Ka hmai ka dawm vat a, ka tha lutuk chawi ka lo va siam ang tih leh thawh ka rual a. A hrethiam lo hmel kha ka hmu vuai bawk nen mi a ka ang ngawtin ka ring. Chawi ka siam mawlh mawlh laiin a rawn chhuak phei a, ka nu leh bawihte erawh dawhkan an kil fel tawh thung. Vawiin chu khaw thenawmah chuan i kal dawn em? Dawhkan kila rawn thut rual chuan ka lo zawt vat a. Aw, ka la ngai ang chu, zai hmingah khan ka kalpui ang che tia a aw chu a la phak tha chap chap khawp mai. Pen tawng a ni bawk a, a chawi pawh tui hauh lo ang. Mahse ka nu te erawh hi chuan an hriat ka duh lo a, nizan pawh khan theihtawpin ka veng ru ve ngat ngat a nih kha. A va tihzia ve kar khat tal cham ve tawh lai hman chuan ka sawi zo chu an pathum chuan min en nghal thap a, laklawh zetin ka then khum ringawt a. Nia, Hmingmawi, kar khat te tal chu min awmpui ve hman lawm ni? Inhriat chehna hun pawh kan nei meuh dawn hleinem ka nu chuan a lo ti ve bawk a. Ani chu ka en reng a, a hmelah ka sawmna avanga lawmna hmel ka hmu lo a, hlimsawtna hmel phei chu hmuh tur awm lo. A rilru buai hmel viau zawk. A, i hman dawn loh chuan a ngai kher lo nia. Inthlahrun phah nan chuan hmang lo la. Min hmai zah vang ringawt te khan cham tei lo la tum ange. Hna nei nia, rei tak i chawl thei dawn lo tih pawh kan hria lawm. Nuam lo tih phah lo la. Ka nu chuan a lan danah a hai bik lo tih hriat takin a rawn ti leh a, hrehawm ka lo ti, ka nu chu ka khawngaih viau. A lo kal hmasak laiin ni khat lek a cham tawh bawk a, Hmingmawi pawh an chhan mai a harsat a ni tih ka hai lo a, duh hun hun thleng chawl thei a ni bik si lo a, bakah tun tum a rawn kal dan phei chu a dik lo hrim hrim sa leh nghal. Hospital lam pawh a la hrilh ka ring chiah lo, Sangtei pawh hi hrilh tawh em tih pawh ka hre chuang lo. Ka tum dawn nia, a ngawih vung vung hnuah chuan a rawn ti hlawl a, ka melh vat a. Min lo en kar bawk nen lai zetin ka nui a. School kal tura ka insiam lai chuan Hmingmawi min auhna avang chuan chhuak pheiin kawngkhar bulah lo ding chu ka pan a. Enge ni tikhan zai hming a lo nghak tawp thei tawh tina mi tih pahin a bul chu ka thleng chawp chilh mai a. I bulah hian sawi that zawk ka ring a, zirtawp ni ah ka let a ngai dawn a, engmah sawi loin ka bo thut sia hotuten insawi fiah turin min ti a, i nu chu nangman hrilh mai ta che, pawn lam thlir dauh dauh pah chuan a rawn ti a. Mahse kar khat ang tha chu ni dawn tho a, ka lo hlim em em lawih a. Awle a pawi lo, a va tihzia vei cham thei tur chu ka nu pawh ka lo hrilh ang. E chuan Hmingmawi khawngaihin lo haw leh vat in tum dawn nia, Bawihte hi a khua har ve thei lutuk a ka tih chuan min en zat a. Hruai ka lo tum asin a ti ta mai a. Awi, a chi loh, a ti buai mai mai ang cheu. Ka nu bulah dah la nuam in ti zawk ang ka tih chuan Min thlek vung vung a, enge khatia min en ka tih chuan i hmaifang hian belh chian a dawl ru reuh zek a, nui deuh suk chung hian a ti a. Over suh ka insiam dawn nia tiin pindan lam pan ka rual zui leh ta a. School ah chuan a ngai teh bawkin naupang chum chiap tak tak te nen nilengin hun kan hmang leh a, zirtirtute kan thawh hona tha bawka an inawm ve deuh thin mahse an awmna tam zawk mah thin. Sangtei hnen atangin message ka dawng nawlh a, hawng tur pawhin ka insang mar nasa khawp mai. OP in dam em? Hmingmuaiin a lo be mial che em? Thu pangai tak chu ni, mahse min ti phawk lek tu a ni nghal zat bawk si. Sangtei hian Hmingmuai a awmna chin a hre lo tihna a ni maw? Enge awmzia tun thlengin Hmingmuai hian la hrilh lo tak tak tihna a mi ni? Ngatinge i be thei lo mi? tiin aw leh ai pawh chhang lo chuan ka en tawh avangin ka chhang tawp a. Hmingmawi chu zawh chian ngei a ngai leh dawn a nih hi. A awm dan hi dik lo tlat. Ka call thin a, a ring ral thak thak zel. A thian kawm thin leh thawhpui te pawn a awmna chin an hre bawk si lo, ka mang ang lutuk. Zah pawh dawn loin ka rawn zawt tawp che a ni hi, khawngaihin a rawn biak pawh che chuan min lo hrilh dawn nia. Ka ngaihtuah ve viau a ni. A voice ka ngaithla zo chu rang zetin Hmingmawi ka call nghal a. A la miah lo, ka ti nawn leh a, a la chhang chuang lo. Rilru hmin zan lo chuan ka nikhat hna chu a tling tla ve thei hram a. In ka luat chiah chu ka ke pen a tawp chawt mai. Hmingmawia ban chu zai hmingin a lo tuam sak mek a, amah ngei pawh a kiu bawr vel a thi deuh nuai mai. Lalopi lo kal teh, kha rawn tuam sak mai teh, ka tuam thiam lo, kei ai chuan i zei zawk ang. Zai hminga'n min rawn hmuh rualin a ti a. Rang zetin ka pan a, Hmingmawia ban chu ka tuam sak nghal mawlh mawlh a. Engati niai nuai nge khawnge Bawihtea i kut te chu va vung nasa ve? Hmingmawia leh Zahminga chu ka entawn zak zak a. Bike in khawvel ka nawrpui a, Zaihminga chuan nui vur vur chung hian a rawn ti a. A kiu thi deuh sang chu en lehin a ner suk bawk a. Awi engtinge in accident thei a, a na viau em i kut chu? Hmingmawia en pah chuan ka ti leh a, lu a lo thing ringawt a, ka awi lo, a na dawn hrim hrim. Zaihming nang pawh i kiu kha damdawi hnawih nghal rawh, va silfai hmasa la ka tih chuan thu awih hmel zet hian a tho phat a, a kawr hnung lam pawh a pawt hung mai. A na lo tak tak ami kut chu tuin nge khalh a? A kut zawi te khawih pah chuan kan ner a, Zaihming a khalh a nia, na lo lutuk a rawn ti ringawt a, ka taksa atangin a mit a la sawn eih lo bawk. A nih, khawnge Bawihtea i hruai lo mi? ka ti leh a, a lu a bu leh ringawt a. Ka lo hahdam huai mai. E, englo, i nupui engmah i la hrilh lo mi? Ngatinge engmah i hrilh loh? Min rawn zawt a, chhan ngaihna ka hre hleinem. Vawiinchhun lama Sangte min rawn biakna hre chhuakin ka zawt nghal a. Ani chu a lan dan pangngai reng a langin a kutna chu thlek a. Engatinge i hrilh loh? I nupui a nih hi, hetiang hian ti ve ta se, nuam i ti bik dawn mi? ka ti leh a. A kun tlat avang chuan ka bih ti tih tawh. Ka lo hrilh ang, a rawn ti ringawt a, a lung nih loh hmel ber hian ka hre tawh. I ti awm ang lo thei emai, bakah a call i pick up ngai lo a ti bawk a nia. Hetiang hian awm suh, Sangtei tana hrehawm dawn asin ka tih chu rawn hawi chhuak a. Rilru nat hmel tak hian hnai zetah min rawn en a, ka hawisawn duh bik lo. Hrehawm ka tih loh bik i ring ami? Heti awm hi ka duh bik hleinem tiin a ding chhuak luai a. Nupa in nia, engmah in inkara inhmuh thiam lohna awm bawk si lo. Hetia chhan awm lo ai biak loh ngawt emaw i zin bosan thut thut te chuan a hrilh hai dawn asin ka ti chu min rawn pawt chat a. Haw turin min ti leh dawn ami? a rawn ti zat a. A mitmeng chu ka en rei ngam meuh lo. Natna bak ka hmu tlat lo a. Zohmingmawi, khatiang zawng kha chuan ngai kawi lo teh ka ti a, Zaihming a rawn chhuak a. Ani pawh chu ka lo buaipui zui ve leh nghal a. Hmingmawia erawh thutthleng pakhatah amah chauh a thuin a ngawi reng a, min rawn ngaihven reng erawh ka ring thung. I va tuam thiam ve, nupui tlak i nih dawn reuh hi mawle, inti thu tak zet hian Zai Hminga chuan min rawn fiam a. Nupui tlak turin alawm kan inzir ka tih rual chuan Lawmsang atan bak a ni leh awm si lo a rawn ti zat a, ka lo nui ringawt a. In inhual tawh ten tia ni mi, hma rawn lak te ka tum asin. Thu tak hmel tak hian a rawn ti leh zat zat a, ka lo chum tawk a. Enge an sawi lawm, i zungbun hi pek che ni em? Ka kut rawn chawi kan pahin Lawmsang zungbun min pek chu a rawn thlek chiang a. Umm, a nih ve hi. Nui var var chung hian ka lo ti a. Opi, in ufar hi tha em? Hmingmawi min rawn biakna avanga lam hawiin ka lu ka buk khum a. Hla play duh ni che ka niang chu phone a phawrh a, a che rak rak a. Hei engtikah nge Thari hi bem i tum a tia zai hminga ka biak chuan na theih tawpin ka ban bulah rawn piai a, tuma hriat chi loh ka tih kha. A kut zung chala hmui hmeh belin hmingmawi lama melh zuk a, ka nui ta ringawt a. Thingpui lum sak pahin hmingmawi hla rawn play chu uluk zet hian ka ngaithla a. Thaleng dang nen ai nuih hian Leirilan maw a na e. Tlei dang biah thu di hlana min liam san hi ka hlau ber. Zantiang lai khum belh changin nghilh i har thin laiah thlung lu a hai ka hril thiam lo. Hei hi maw ni hmangaihna tih a rawn sa chiah chu. Thil ni lo lo bawk ka ngaihtuah tan leh tawh a. Zai hminga play chu ni se engtin mah ka awm hlek lo tur a nia. Mahse, a play tupa vang chuan ka danglam leh tlat. I hai bil reng hian ka ring lo, nang vanga lunglam ka vaih hi. Thutin di hrilh ka thiam lo, engtin ngai che maw mi u? tih a rawn sak leh phei chuan ka mang ang viau. A ti zual turin Hmingmawia ka lam panin a rawn kal a, a mitmeng chu buai ve hauh lo. Ka awmdan hi min hrethiam lo hram teh se. Biak pawh be loin ka hawisawn daih a, hetiang hian ka awm thei lo. A hlatah hian ka awm ngei a ngai. Opi, ka hnung atang mai hian a rawn ti a. Enge ni mawmawi nei mi? Leh hawi chung chuan ka ti a, hriatthiam loh hmel zet hian a mit ko lo ti chuar deuh nung a. Engtikah mawi nei in tum? a rawn ti a. Ka lei te chuan chhan let a chak viau mahse ka tawng vaih chuan a bah nawk nawk dawn tih min hrilh tu awm ang mai hian ka chiang si a. Ah, Hmingmawi chutiang a awm lo ka ti chhuak thei hram a. A thaw hak a, za lo zet a nuin a kalsawn leh nghal a. Inkhawm lovin Bawihte chu AOB leh ABC ka zirpui a, thawm nei hlek lo min lo thlir reng tu avang erawh chuan nuam ka ti lo. Tlai tang khan kan la inbe tha mumal leh miah lo bawk nen nuam lo ve duh tak a ni. Pawn lamah Thari leh Zai hminga tawng ri ka hriat rual chuan ka veng deuh huai a. Inkhawm tlan bo lawm ang u, papawr kan tur kan rawn keng a nia Zai hminga chuan a rawn ti lut a. Zai hminga hian an tleirawl chhuah atang tawhin a star ngat ngat thin a, mahse hrilh ngam lo ve khang lang a. Min lo duh ve loh chuan a hrehawm dawn emai, ka sawi duh lo a ti kum tluan thin. Vawikhat thari ka fiam zauh a, a lo duh lo ngang mai si nen Zai hminga chu ka lainat ru riau. Bro, i ban chu na viau em? Chawi tuina lek a ni ang ka tih kha. Hmingmawi a rawn kuah thuak pahin Zai hminga chuan a rawn ti a. Tharin a hnung lam atangin a lo chhiat khum vak a, keiin ka lo nuih pui thung. I accident pui sia intihsiaknaah chuan i tel thei dawn lo nih kha, i thiam lo emai, Tharin a rawn tih chuan Zai hminga chu inti vei zet a hawi cham vah chung hian a ho e, tui thiam pawh tui an tla hlum thei a, thing thiam pawh thing atangin an tla ve thin tho lawm. Bike a tluk hi thiam lo tehna a ni hleinem a ti let zek a, a sawi dik phian mai lehnghal. Thari nen papawr kangin choka kan awm a, Hmingmawi te pawh an titi tui ve viauin ka hria. Thiankhawm tur a nei chu tlemin ka lo zan phah deuh a, mal reng reng a hring nun rawn hmang chho a ni bawk nen. Kawngkhar rawn kik tun awm avangin ka va hawn sak vat a, thlawi sial Uma nun i lek a lo ni. Awi, Uma nun teh thut che chuan tiin a luhna turin ka awm sawn deuh a. Nia, ka rawn leng kha chiah ka rawn leng ve deuh tawp. Papawrin kan lai ni maw? a rawn ti zat a, rang zetin Thari chuan A ho lutuk mai lo kan pui nghal nghe nghe teh, a lum duh viau a nia. A za hlau ni awm tak hian a rawn tih zawm zat a. Uma nuni ang thlawi senior hi chuan zahna mai mai te chu an kal pel vek tawh ang, ka lo ti rilru mai mai thung. Kan khua na nana hi chuan ani aia zahna tla chham tur an awm miau lo a ni. Opi, Sosomo i thana pa chu a van chhe lo reuh ve. Kha maw ka sawi reng kha. A rawn len chak vang emaw a rawn len khat vang emaw a rawn leng a nih ka ring lo reng reng a. Thari pawh a rawn nui hak a, kei pawh ka nui ringawt. Papawr kan peih fel chuan thingpui nen sitting room lamah kan chawi phei a. Dan pangai tein U Manuni pawh a boruak a sang leh tawh viau. Hmingmawi bulah ngat a la thu ngam zui a, a be bawrh bawrh a. A khat mawi tawk bakin Hmingmawi lah chuan a chhang let si lo. U Manuni mitmeng de sawr sawr leh Hmingmawia en dan dik lo zet chu ka lo mil thei meuh lo a ni. Dar sawm dawn an haw thei hram a, an hruai haw lui a ni zawk mah ang chu. Haw a an sawm pawhin rei lo te rei lo te tiin tawi khawmuan dan tur a dap ngat ngat peih nia mawle. Opi, min lo pui lawk mai teh, Hmingmuain pindan kawngkhar atang min rawn auh chuan TV ka en lai chu ka tho vut a, enge ni ka ti nghal zat a. Kawr hi min phelh pui loh chuan a t-shirt pawh zauh pah hian min en a. Aw, lut la naktukah pabiak a va inhmeh tir i lai duh em? Ruhhmeh thiam a nia tih pah mawlh mawlh chuan ka zui a. Na tawrh ka peih lo, khum a thut pahin a rawn ti a. A dam vat i duh lo nih chu tiin a kawr phelh tur chu dim tein ka pui a. A kutna lam ka phelh chak chuan ka tihnat ka hlauh luat a. Ka khawng palh khang lang a, patlinga pumpa a then chak chak mai. Oi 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 ka tih palh lutuk a na em tih pahin ka chhem sak a. A ni lah chu la rawn nui zui. Nui zathlak ka sawi mi ka lo ti let vat a, a banna chu ka dawm sak titih bawk a. Lalawmpui tunge hetiang ban vung chhem ngai a rawn tih leh chuan ka chhem lai chu ka tawp chiang viau a ni. I duh chuan i mu thei reng a nia, i kut ding lam a nia i van nei hle mai. Tuilum a hmeh sak pah chuan ka ti a, a vung nasa bawk a, a vun pawh mar pung thei. Opi, kha zana thil thleng kha siam tha thei dawn ta la i siam tha ngem? A rawn tih chuan amah en turin hreh tak chungin ka hawi chhuak a, Hun liam tawh hnu rawn sawi chhuak thut bawk nen min ti hamhaih viau. Aw tih mai ka duh a, mahse harsa ka ti tlat thung. Kei hian kha zana thil thleng kha ka lo pawm fel thlap tawh tihna em niang? Enge chutiang te min zawh siam that thei ni tawh hleinem ka ti let a. Ka en tha ngam meuh lo, ti danglam thei dawn lai ti danglam angem a rawn ti leh a. Engati nge min zawh sawi hmasa phawt rawh ka ti ve tlat a. A chhan pawh chhanna tur ka hre miau lo a ni. Chutah ngam leh ngam loin ka en a, min chhan mai ngaihna hre bik lo chu nuih chungin, Kha kha ni mai, min chhan ngaihna i hriat bik lo kha, ka ti a. Ka ti lo ang, siam tha thei dawn ta pawh ni la ka siam tha lo ang a rawn ti a. Ka zawhna tak chhang lo mahse phawk zetin ka en a, Engati maw, kha tih hun lai khan hriat pawh min hre ngawt a mi? Kei pawn ka hre lo tluk che a ni ka tih rual chuan lu a thing a. Hre chuang lo e, mahse nangmah i lo ni kha ka lawm zawk a rawn ti zui zat a. Hmeichhe pakhat thianghlimna ka chu a sam sak kha hmeichhia zawng a nun nem ber a lo ni reng a, hmeichhe dang ni se min rawn tihbuai chhunzawm vek ka ring. Mahse nang chu i reh nghal hmak a, zep lo ah chuan maw? Min rawn tibuai lo kha ka lawm lutuk asin, zirlai mai chauh ka la ni a. Ka chhungte khan ka thil tih kha hria se min hnawt chhuak duh mai dawn a. Ngatinge vawikhat te pawh min lo biak loh hrim hrim a? Chu zawhna chu tunhma atang tawh ka chhan theih lo a ni. Tunah pawh hian chhan ngaihna ka la hre chuang lo. Aa, Mingmawi sawi tawh lo ang, hun kal tawh te chu liam tir a hun tawh. Tun hun hi pawimawh ber, nang pawh inngaihtuah vak vak lo la. Tun hun hi hlim taka hman tum zawk rawh. A kut tuam that sak pah chuan ka ti mawlh mawlh a, a nun hluia chhui kir reng hi ka duhpui lo em a ni. Englo a ngawi leh daih a. Sawi rawh ka tih chuan a lu a thing leh lawi si a. Sawi lo mai rawh, mu tawh rawh, i kut hi fimkhur rawh aw, i delh palh ange tia ka tho chiah chu ka kawngah rawn vuanin min pawt thu leh a. Rei lo te chauh lawm rawh tiin ka dar a khabe rawn nghat zat a, a kut vei lamin ka dulah a kuah bet zui bawk. Ka che sawn ngam tawh lo, kan ngawih dun vang vang hnuah Hmingmawia chuan ka dul chu ka kawr chhan a rawn chulin engkimah ka tlai tawh tiraw a rawn ti a. A kut a ti che reng chu tuar thei tawh loin ka vuan bet nghal chawt chawt a, eng ei sawi awmzia ka hre lo ka ti vat a. Awmsawn ngei ngei ka ngai, chuti lo chu keimah zawk hi ka danglam zo dawn tlat a ni. Lalawmpui tih ngawt sawiin ka dar chu rawn seh zauh a, ka eu nghal ngawng ngawng mai. Zohmingmawi duh tawk teh awmsawn tuma tal pah chuan ka ti a, a ainain min seh zui leh a, lo che suh. Chu thu bawk chu sawi leh ta. He thu a sawi piang hian eng emaw ti ve ziah a, mahse tun tum erawh chu ka dan ngei a ngai. Ka duh lo nia tia thawh mai ka tum leh chu min sehna zual sauh a, ka kawr chhung a rawn zen lut zat a. Na zet mai hian ka dul a ṭham nghal a. Zohmingmawi a na nia tiin a kut che kual tur chu ka vuan vet vat a, a kut lehlam na mahse a chak dan a la pangai reng tho. Lo che suh ka tih che kha a rawn ti leh daih a, a ngai teh bawkin ka dar chu a rawn seh leh nghal a. Ai, duh tawk rawh a na nia tiin a inrin loh lai tak chuan ka tho thut a, second khat pawm khawmuang loin ka chhuak tlang nghal a. Ka thinphu rang lutuk chu ka dawm vang vang a, kan pindanah ka lut a, darthlalang hma eng thil nge tih hre tura ka inthlek chu ka ṭe chhuak that thei. Love bite lian tak a lo cham kulh mai a, a sehna hnu chu chiang em em a. A sen duk deuh chur a, a rei loh nen a ti thang a ni ngei ngei ang. Zak zetin ka insiam tha nghal sawk sawk a. Ni a ral ve zel a, Hmingmawi pawh naktuk mai a haw ve tawh dawn bawk nen. Zingkar atangin Bawihte nen an inawm deuh chawt a, haw a hrehna chu ka hriat thiam pui khawp mai. Vanihthlak takin a kut pawh a hmang em em a na chu ni tawh lo a. A duh lo chung Pabiaka tuk hnih lek ka panpui a, a thiam bawk a, a ngeih ve viau chuan ka hria. Miss Lalma nuni te an insual a nia, office kawngkhar atanga mipa naupang pakhatin a rawn tih loh loh chuan Miss Ngai nen kan tlan chhuak nghal a, lunch break lai ni bawk nen an insualna avangin an chawi tur pawn ti baw vek a, min hmuh rualin a inthlah nghal vat bawk. Lalma nun, engvang nge in insual a, tu thiam loh hmasak zawk nge? Ka tawng ve hma hauhin Miss Ngai chuan a rawn ti a. Manuni lah chuan tap pur chungin ka hmarcha pai ka pe duh lo a, ka chaw min rawn tih buak sak a a rawn ti a, a insualpui pa lah chu class four a mipa lian ber a la ni zui. Dawt sawi suh ka rawn ti bawlui lo ka ti bawpal a nih kha a mipa zawk chuan a rawn ti let vat a, ka lo khap a. Inchawi khamah office ah lo kal ang cheu ka tih chuan an ṭi dak a. Hremna pek ka tum hran lo a, mahse, zirtirna erawh pek an ngai ngei dawn a ni. School banah Miss Ngai leh Sir Dinpuia nen kan haw rual a, school sport neih tur chungchang vel sawiin pakhatna la thei ngei tura ṭan lakpui a duh thu Dinpuia chuan a sawi mawlh mawlh a. Kum danga kan sport pawh hian top ṭhiah hi chuan kan lang ngei ngei ṭhin a, kumin chu naupang kan nei ṭha bawk nen pakhatna lak pawh chak awm ka ti ru khawp mai. Sardin Puia'n min pensan hnuah Miss Ngai chuan zawi te hian, I thana pa la cham tiraw? Zanin chu mi rawn lenpui tur ka nei nia a rawn ti sar sar a. Ka lo melh kawk a. Thlawi Siali te pahnih ka rawn kalpui dawn a rawn tih leh rual chuan, I peih mai mai, an bawl chhuak che ni maw ka ti a, U Manuni te thian dun chu rawn leng lo hram se ka duh vang a ni. Ni deuh tho mai tak takin ka hmu chiang ve chak deuh bah bawk a. Ral khat atang bakin ka la hmu si lo a chuvang mai mai chu mawle. U Manunin a hmel that zia leh a pa zia sawi uar nasa lutuk a, a rawn len tum pawhin a lo be tha tih thu te sawi ve nasa mai. Ngai thusawi vang chuan kan nui hak a, khami zana rawn len khan Hmingmawi khan a mawi tawk bakin a chhang lo. Chu lovah U Manuni zawk khan a be buai ngat ngat ka ti mai. Chutiangin Hmingmawia khan a be tha luam pawhin ka hre lo. A nih, U Manuni thusawi chu i ring em? ka ti leh a, Miss Ngai chu nui hak a, Ring turin min ngai em ni? a ti leh lawi a, kei pawh za zetin ka nui a, U Manuni te zawng a zia kan hre chiang a, en liam tawp ngai chi ang hi ni. In ka thlen hnuin ei rawngbawl a la hun chiah chi lo nen test paper check tur chu ka en kual mai mai a, ka nau ka ngai khawp mai, kan chen ho lai kha chuan min check pui zung zung a, rei lo te ah kan zo mai thin kha nia, tunlai kan inbe khat bawk nen A ngaihawm fu mai. Chutia paper ka enkual lai chuan phone ri ka hria a, ka ring tawn a ni miah lo. Hmingmawi pindan atanga lo chhuak a nih vangin a ta nih ka ring a, he pa hi lo awm reng emaw ni le ka ti a. Mahse phone ria tawp thleng pawh a la tu awm ta lo chu kawngkhar chu ka kik a, chhang tun awm bawk si lo. Hmingmawi tih leh hawn ka rual a, a lo awm lo. A phone chu khumah a lo len san tih hriat takin a let bal a, Chhuah leh mai ka tum chu rawn ri nawn leh ngat a, ka en chuan Sangtei lo ni a. Lak loh tumin ka tawi khawmuang a, mahse ni thei ngangin ka hre si lo chu ka la ta ringawt a. Hello Sangtei keimah OP zawk. Hmingmawi hi awm lova inah phone a hnut chhiah daih ka tih chuan a ngawi deuh vang vang a. A lo haw har angem biak ngei ngei ka ngai a, a aw chu a khauh ruang reng khawp mai. A awm ve tho, a pasal phone hmeichhe dangin an la miau si a. Ka hre lo le khuai ngin lian ka hre miah lo, a tlai ve tan tawh an lo haw har pawh ka ring lo. A lo haw ve leh ka lo hrilh dawn nia ka ti nghal zat a. Engkim a pangai vekin a awm tih hi hria se ka duh. Enteh OP, ka sawi mawi chu ni lo maithei. Mahse khawngaihin hming mawi hi ka pasal a ni tih theihnghilh lo hram rawh aw. Ka neih chhun ngawih ngawih a nia, a tel lo chuan ka thi thei mai ang. In nufa en dan cheu hi ka hai bik lo a. Mahse a thisen ngei lak atang pawh hian pawhhran hi ka tih tur a nih lo vangin ka ngawi reng a, ka thian tha nia. Ka rinnai min tih chhiat sak lo hram dawn nia. A sawi zo chu a dah daih a, a nuam lo duh kher mai. Ka paper check pawh chu ka dah tha nghal a, ka mood zawng zawng a ti off vek mai hian ka hria. Ka rilru baih vai chu Lawmsanga ka call a, a ring ral thak a. Ka nau biak ka tum leh a la thei bik lo. Hmeichhe rilru no a rawn chhuak a, mahni inkhawngaihna a rawn lang zui a, ka dinhmun chu ka hriatthiam tawh loh na chinah a lo awm tawh si nen. Ka tap ta ringawt a, ka nu leh Hmingmawii te pa fa an awm lo chu ka lawm letling khawp mai. Ei rawngbâwl zo diamin paper bawk chu check tumin ka la chhuak a, a tuam an la rawn haw hlawm si lo. Len cheh hlawm reuh lutuk mai ka ti nang nang a. Kawta bike ri ka hriat rual chuan ka tlan chhuak vat a, ka thil hmuh avang chuan ka nui hak ringawt. Hmingmawii chuan ka nu leh Bawihtea chu rawn phur haw ve ngei a. Hmingmawia hmaah Bawihtea a thu a, a hmai fang fel fai tak leh a hnung chiah a thu a pa nen an hmelthat dun zia te chu sawi loh lo lawk mai ka duh zawk. Ka nu chu bike ah te i lo chuang ngam tawh ami? Ka lam pana ka nu rawn kal chu ka lo zawt vat a. Hman kumah ka pa dam laiin a accident pui a, khat atang khan a chuang ngam ta reng reng lo a. Nia, a khalh muang a bakah a thiam zia zai hmingin a sawi uar lutuk a, ka ngaih a ngam ve tawp. Nui chunga rawn tiin inchhung lamah kan inzui lut a. A nu, a nu, bike a khalh thiam asin, a pu hian min khalh tir char char a, tiraw pu? Bawihtea pawh chu hlim zia hai theih rual a ni lo. I, i phone kha i keng si lo a, Sangtin a lo call a, thil hmanhmawh thlak a awm a ni awm e ka tih chuan Hmingmawi chu inchhung lamah min kal pelin a lut zui a. Tawngkam khat pawh min chhang lo leh Sangtein a rawn call tih a hriat avanga a chezia hmanhmawh thut te avang chuan ka lo hnual rawih thei. Khati khawpa nupui ngaihsak si engtianga rilru danglam tak hi pu thei nge ka nih hrep le? Pawi lo, zanin bak a awm leh tawh dawn lo a, a hmel ka hmuh loh reng chuan a reh ve leh mai ang tiin mahni ka inhnem chawp ta ringawt a ni. Zanah chuan ngai pawh thlawi siali te pahnih chu rawn lenpui tak tak a, rilru tak chuan ka lawm teh chiam lo. An boruak hi a zang thei mah mah a ni. Thingpui ka lum sak laiin ngai chu ka bulah rawn kal a, a chhiat lutuk loh saw nupui nei tawh tawh rawh a rawn ti a. Ka buk khum zauh a, U Manuni leh U Zai titi nui ri har har te chu ka hre kham tak zet. Mahse, a muk lutuk a, biak that ngam pawh ni lo. Film a misual pa ang mai, nui hak chung hian a ti a. Za lo zet chuan ka lo nui ve bawk a. An thingpui in tur pia kalsawn mai ka tum chu Hmingmawi chuan thu ve rawh a rawn ti deuh hmuk a. U Manuni te pawn min en thap mai. Aw hei inleng i neih hi tikhan lo inkawm zawk ro. Inthlahrun avang chuan ka ti let ta ringawt a. Hmingmawi lung ni vak lo hmel chu ka en duh lo lui tlat a. Pindanah luhsanin tui ka khawihna avanga ka kawr hma lam huh vek chu ka phelh a. Chutih rualin Lawmsanga call ka lo dawng nghal zat a. Hello, i buai lo mi? ka ti deuh vat a. Ani pawh Nuam lo tih hmel zetin a thaw deuh hak mai. Opi, innei tawh mai ang, i inpeih hma chu ka zawt tawh lo vang che ka ti mahse, hetia inhlat deuh a awm reng ai chuan cheng dun tawih la rilru pawh nuam zawk ang a rawn tih chuan ka lawm viau nain aw han tih mai chu ka harsat tlat mai. Kawr ha lo a awm ka nih avangin speaker ah ka dah zui a, ka kawr hak tur chu ka zawng pah mawlh mawlh a. Opi, khawngaih min chhang thei em? Keimah hian tlin lohna awm em ni? Min hrilh la insiam that ka tum ang. I duh dan engkim min hrilh rawh a rawn ti leh a. Ka kawr ha lai pawh chu ka tawp chiang kher mai. Engtin nge ka chhan tak ang? A mizia duh loh lai ka nei lo a, mahse pasal atan hian engati nge pawm ka harsat tlat na chhan hi ka hrethiam lo a ni. Ka ngawih tak reng avang chuan Lawmsanga pawh beidawng tih hriat tak hian a thaw hak a. A pawi lo e, nghaktu ka ni leh phawt mai niang chu. In dam tha reng reng em? Tunlai min be khat bawk sia min ngai ve lo man le? a rawn ti a. Ah, chutiang lam a ni lo, buaina ve lutuk a, i dam tha zawk maw? ka ti let a, a hreawm ka ti viau. Kan awm dan mumal lo lutuk chu. Aw, dam tha e, keini pawh buaina thei khawp mai, Ethan a tha zel em? a rawn ti leh a. Ka chhang tur chu Hmingmawi rawn lut in phawk zet hian min en a. Kei pawh ka phu nasa ve tho mai. Aw, dam tha lutuk e, hei thiante an lo leng a, ka dah phut mai dawn nia ka tih chuan. Aw le, mahse, rei lutuk min nghah tir lo hram rawh aw. Khawngaihin ka hmangaih lutuk che a rawn ti a, a off zui nghal a. Hmingmawi chu enin a lan dan chu ka sawi thiam mai lo. Engati nge i lo kal a, U Manuni ten haw tawh mi? tia ka ding chu kawr reng reng ka lo la inbel lo tih ka hre chhuak a, rang zetin rizai chuan ka intuam nghal a. Ka hmu vek tawh Lalawmpui a rawn tih phei chuan ka zak viau. Chu pawh ni se, hetah eng nge i rawn tih? Kawngkhar te kik hmasa thiam lo mi? Va chhuak rawh, ka inha tha dawn! Melh rawm rawm chungin kawngkhar lam chu ka thlek a. Chumi rual chuan U Manuni te nui ri leh hla ring zet a rawn play an rual nghal a. Chu inleng te pawh an la awm chu, va kal rawh, hetah tih tur i nei lo, ka ti leh tan tan a. Ka zak lutuk sawi tur hre lo sawi ve mai mai ka ni. Lawmsangai biak duh vang ami thu ve tura ka tih che pawn i hnial a. A ti a, chhuah mai a tum loh hmel khawp mai. Zohmingmawi, thlarau sual hian a pawl tak tak che a nih hi tawh. Chhuak rawh ka tih chu ka inha duh, i va luh lul e aw. Ka ti leh a, a chhuak dawn emaw ka ti hman a, mahse kawngkhar chu a kalh zui hmak a. Awi, Zohmingmawi, eng thil ngei tih kha, engvai ngei kalh kher? tiin engmah ngaihtuah hman lo chuan ka pan hnai rawk rawk a, kawr ka ha lo tih lam reng reng ka ngaihsak tawh lo. Haw nghal rawh, eng thil ngei tih? tia kawngkhar ka ban tur chu ka ban a lo vuanin kawngkhar ngheng dawp khawpin min nem chilh a, ka tukkhum chu a na vawng vawng thei. Zohmingmawi ka ti deuh that a. Zamna ai maina chet dan avanga ka hamhaihna chuan min hneh zawk. Lawmsanga hi i hmangaih hle ni tiraw? a ti a. Mipa dang hi i lakah engmah an ni pha ve lo mi? Min din hnaih leh zual a rawn tih chuan ka ip chawih thei. Ka nghenchhan kawngkhar chu ka hmer ngawt ngawt a, min din hnaih lutuk avang chuan ka thaw thlengin a buai zo. Khawimaw awm tha teh, Lawmsanga chungchangah sawi dun pui tur che ka nei lo. Ka nem sawn deuh a, mahse chhe te tak tak bak a che sawn lo. Ka kut chu la lawkin chung lamah a hmer kawp leh zat a, a thaw rang leh sa huam huam chu ka feel thei bawk nen. Ka taksa chu ka thunun theih phak bakin a rawn danglam a ni ber. A nui hak a, min hnaih zual hret bawk si nen ka thaw tha ngam tawh meuh lo. Keimah ang tho in i la lawmpui, ka biang leh ka nghawng bawr vel rawn nul kual pah chuan a ti a. Ni e, tunah chuan amah angin ka danglam vek tawh, inthunun turin chakna pawh ka nei lo. Thiam tak maia ka dul a chul kual phei chuan ka thaw pawhin ka hre lo. Hmingmawi ka tih chuan duhawm lutuk a rawn ti deuh hluk a, ka hmui chu a rawn tuai a, ka mit ka meng ngam tawh lo. He thil avang hian tu hnenah mah ngaihdam ka dil lovang tih leh Ka bra chhanah ka awm bawr tha ma rual a, ka rak chhuak that chu nui chungin ka nghawngah chuan min seh sak leh zat a, a hmui sa ham hamin ka nghawng bawra ro a rel chiah chu boruakah ka kang ni mai hian ka hria. Opi, Lalopi! Kawngkhar ri dawt dawt avang chuan ka harh chhuak a, Hmingmawi pawh a rawn hawi vat a, min la vawn beh reng avangin chet chhawn mai ngaihna awm lo. Opi, pindan ai awm em? Ngai aw nia. Ka mitmenga Hmingmawia awm sawn tura hrilhin ani pawh chu a lo awm sawn ve mai a. Aw, ka inthlak lawk a, enge? Ka ti zui a, E aw le, i tawm bo rei lutuk a, lo kal vat rawh tiin a kal sawn ta nghal a. Boruak pangai ka dawn leh takah chuan hmanhmawh zeta inha thain ngawi renga ding Hmingmawia chu zahna avangin melh pawh ka melh ngam meuh lo. Min ngai nep ngawtin ka ring, Lo kal rawh, chhuak ang tih leh kawngkhar hawna chhuah ka rual a. Ka hnung zuiin a rawn chhuak ve tih ka hria a, choka lama an awm vek avangin min rawn ngaihven lo a, thaw veng huai mai. A lo in enkawl tha ang che, kan fapa pawh i kutah ka dah nia. Ka kut vuan pa chu thusawitu chu kal lo mai tura chelh beh ka chak viau. A ngen a ngen hial pawh ka duh rum rum a ni. Mahse chutiang thil at thlak ti tur erawh chuan ka chhia leh tha hriatna te hian min la chhuahsan si lo. Aw le tluang deuh ni kal dawn nia ka ti let ve thei hram a. Min la champui ve se hun tlem te pawh hman dun ka la thlahlel viau a ni. Hmingmawi tlan liam chu kan thlir thap a, Tharin ka dara min rawn kuah chuan ka rilrunna thar tak zet. Tikhan a nupuiin hlim takin a lo hmuak ang a, nupa an nihna tinghet zualin an awm dun leh char char ang a. Kei ve chu fapa nu bak ka ni pha leh tawp dawn si lo. Zep rual loin Sangtei ka thik a ni. Pathian hian engtiang a awm turin nge duh che le aw pi? In inkawp rem chhoh ka lo ring viau asin mawle. Thari chuan min rawn kuah pah hian a ti a, Chakna ka nei lo, ka beisei hauh loh tur ka beisei avanga. Ka hrehawmna inthlenah hian tumah ka dem thei si lo. Engvangin nge mi pasal la lo nih kher kher le? Lalpa, hetianga min awmtir dawn rau rau a nih chuan khawngaihin ka hriat rengna atang hian a hming hi min thai bo sak ang che. Anu, Anu, apa in i rei lutuk a ti, Bawihte rawn au lang lang chu lo nuiin hmanhmawh tak chuan ka che zawm a. Bawihi, kan tlai tak ngial dawn a nia, ka nu pawh chu Ka hmanhmawh ve tho sin mawle. Aw, second nga lek tiin ka sam ka tuai leh thuak thuak a. Lek ka lang ule kan tlai dawn kan tih khalh leh daih a, ka nau rum nghat chu tukkhumah ka beng bu deuh lawp a. A nu, nakum chu ni tep tawh tawh rawh. Chuan school ah kal ve thei tawh dawn tawh rawh. Biakin pana kan kal lai chuan Bawihte chuan a ti a. A hlimzia chu eng tawngkam mah hian ka sawi fiah thiam lo ni ber. Dawn chiang lutuk school form pawh i nei kim vek tawh. AOB leh ABC thiam vek tawh bawk a, i lut dawn hrim hrim tia ka chhan let chuan a khek rai rai a. Chu chu ka Lalfapa hmel tha lutuk hian school kal chu lo chak hle tawh ni maw? Ka nauin a sam tuai pa tih chuan Bawihte chuan a lu lo buk khum a, a nui var var a. Tihian hlim tak hian awm reng thei la, ka pa kha la dam ve bawk se la, A tupa puitlin ve tawh zia te hmuh se a hlim dawn teh reng nen. Inkhawm ban rual chuan thlalak ve ngei kan duh avangin kan tawi khawmuang a. Christmas a ni bawk a biakin an chei mawi a, chhungkaw thlalakna turin photo booth te an siam a, bawihte thla kan la nasa ngat ngat khawp mai. In kan thlen chuan ka inthlak sawk sawk a, chhangba nei tur ka ṭhet a, Pitar leh putar inleng kan neih nual avangin thingpui ka lum reng bawk a. Ka phone ri avanga pindan a tlan lutin en point hmasa lo chuan ka la a, Christmas chibai bawihte nu. A aw chu la pangai reng a, a nem hran lo a, khauh hran lo bawk. Nang pawh chibai le, in hmang nuam em? Thla hnih chhung khan kan inbe mumal si lo a, chutia a aw dam zet mai ka hre leh chu ka danglam tih ka hai lo. Lalawmpui, chu chauh chu sawina thaw leh hak a, Kei ngei pawh hian a dawt leh a sawi tur chu eng pawh ni se, sawi lo se ka duh, ka hming a lam zawng ringawt pawh hian thil tam tak a sawi tel tawh si a. Ruai te theiin kan hlim tlang hle a, Bawihtea dam tha lutuk chuan min ti lawm ber. Hming mawi awm ve se nuam a tih ve viau pawh ka ring. Mahse ni pawh nupui nen hun nuam tak an hmang dun ve mek awm tho si a. Ka neih theih ringa ka beiseina rawn de sat sat tan hi ka tih mit vat a ngai ni. Thiante pasal ngaizawngtu nih ka duh loh tlukin ka thianten ka pasal an ngaihzawn ka duh lo. Kan chunga thleng tura kan duh loh chu tu chungah mah tih loh ngam hi a tha ber. Hun hi chelh din theih ni ta lo chu Christmas pawh kan hmang zo va, kum thar nghaka kan intin tuah mup mup lai a ni. Bawi lo kal teh, Bawihte pang hi a sa deuh vur mai ka nui min rawn auhna avang chuan inah chuan ka tlan chho a, Bawihte chu thutthleng ah lo mu bam a, A mitmeng chu phelh deuh phang a, a pang ka han dek chu rin aiin a lo sa. Damdawi ei tirin ka pawm muhil nghal a, Tlang hri leng a kai leh emaw ni dawn chu le? ka nu chuan a rawn ti a. Chhang lem loin Bawihtea muhil chu ka thlir reng a, a puitlin ve hunah chuan hetiang em em a hrisel lo chu nih tawh loh hram ka beisei ni. Zanriah kan ei laia Bawihtea muhil a rawn harh avangin ka buaipui leh a. A nu a ril ṭam tawh nia, a pum dawm pah tih chuan sawina lamah ka pawm phei a, rin aiin a ei tam ve reuh zek bawk nen a ril a ṭam ve hle ni ngei ang. Zan kan mu tur chu Bawihtea chu rawn buai deuh thut a, a panga sain a ṭawngvai nasa em em bawk. A khur nasa a, tawm khawm a, a khawng a ni deuh ber ang chu. Thiam ang ang a bawisawmin tuilum hmang ten ka dep a, A nu, a mumangah mipa hmeltha deuh hian pangpar min lo pe a, chuanin maw Laldeni tan pawh ka lo dil sak a. Tlema a rawn zia deuh chuan chu thu mak tak chu a rawn sawi chhuak a, a mitmeng chu a fiah em em bawk. Bawihte, engti ngei awm, vote i la ti em tia ka biak mawlh mawlh chuan a maimit chhing leh daih lawi a, a thaw ri sak sak chu kan ngaithla thap ringawt. Engti nge thenawm khawveng ten kan chanchin a lo hriat hman pawh ka hre lo. Reiloteah kan in chuan rawn luah leh thap tawh mai a, thla muang duh kher mai. Zankhuain bawihte tal buai leh nuar buaipui chuan kan awm a, min menpuitute pawh hmai zah an na duh khawp mai. Zinglam dar thum velah bawihte chu mai mit chhing reng chunga kut rawn phar chhuakin, Anu, Anu a rawn ti a. A kut a vawn sak nghalin ka be mawlh mawlh a, a awmdan chuan min ti mang ang viau a ni. Ka biakna chu hrehawm pawhin a awm lo a, a tawngvai char char a. A sawi tak erawh a inpersan hlawm em avangin Sawi chhawn ngaihna pawh ka hre lo. Tute mai pawh chuan mang ang vek tih thei a ni. Kei ngei pawh hian a chhe ber kan thlen ka hlau ngawih ngawih tawh. Vawi leh khatah fiah em em a rawn mengin a hawi kual a, min rawn nuih var var pah chuan, A nu, pangpar tam deuh awmna a kal asin. Mipa hmeltha deuh mai hian min hruai a, i maw a nu? A pangpar lak kha Laldenia lo pe ve rawh aw, tih a sawi zo chu a mitmeng a dul raih a. Ka auh lawm lawmna chu chhang tawh lo. Bawihte, Bawihte, ka duh thei lo. Tho teh, ka fapa. Nasa theih tawpin a taksa chu ka sawi a, mahse thawm chu a reh zui vang vang a. Ka nu tap ri leh ka nauin min rawn kuahna chuan kei pawh insum tur ka awm tawh lo. Ka fapa nunna nei tawh lo chu kaihthawh tumin ka au lawm lawm a, mahse mitthi taksa ah a chang tawh a ni. Kan inchhung tukinah pawh nui thawmin a luah khah chu tap thawmin a khat zo leh ta a. Min menpuitute zingah tap lo reng an awm lo. Yma information-ah a vawi hnih nan ka chhungkaw hming a lang leh ta. Nunna nei tawh lo bawihte taksa chu ruang chein an chei bawl a. A va han na ngawih ngawih tak em. Ka be thin a, min chhang thei si lo. A mitmeng leh tur awm lo, ka fapa. Nunna nei tawh lo hmel chu ka en thin a, ka lawm hi kim thei lo a ni. Hrisel lohna neiin a hring nun a bei a, a tuar chhuak tep tawh ang tih ka lo beisei thin a, mahse a tawp erawh a thleng zo ta lo. Bawihte vawi khat chiah i mit hi lo meng leh hram teh, hei kum thar a ni tep tawh asin. School kal te pawh i chak em kha? I thiante bula school kal i duh kha Bawihte? ka ti a, mahse a ngawi vang vang a. Hlim taka min lo chhang tur pawh a awm ve tawh lo. Lalpa, ka fapa hian i eng pawi nge maw sawi le? Tu pawi mah sawi ngai lo asin. Vawikhat te mah ka dem chhin ngai lo che a. Mahse, tun tum erawh i ti dik lo takzet. A hring nun nawm ber lai a thleng dawn a, i hnena kal turin min lak sak leh daih si a. I rorel dan hi fair hlawl lo a ni. Mawihte ruang kilin ka tap a, ka dar a rawn vuan tu vangin mittui nen ka hawi chhuak chu Sangtei hian mittui tling pamin min lo en reng a. Engmah sawi lo mah se a mittui hian thil tam tak a sawi thung. Chhiatna ah kher hi chuan tumah a pachan theih tak tak thin lo. Ka tihpalh Opi, ka tihpalh a rawn ti hlawp hlawp a. Engvanga ngaihdam min dil nge tih pawh ka hre lo, ngaihtuah pawh ka la ngaihtuah buai peih lo. Hmingmawi hmel ka hmuh phei chuan ka tap uar sauh a, a fapa nunna nei tawh lo lama rawn pan chu ka lo en reng a. Mipa mitah mittui a luang a, hlauhna vang ni loin a kut a khur hial bawk a. A sawi kher a ngai lo, a rilru nat zia hi tu pawn kan hmu thiam vek awm e. A vuina hun serh te leh kan phum thleng chuan engtin nge hun kan hman ka hre lo. Sangtei leh Thari chuan min thutpui reng a, min hne mawlh mawlh tih hre mai la, eng en sawi ka hre lo hrim hrim. Opi, Lawmsanga sawi be dawn lo mi? Thari min rawn nghawk pa rawn tih chuan a hawina lam chu ka en phei a, Lawmsanga chu thukhawm zingah amah chauh hian a lo thu a. Hrehawm a tih hmel khawp mai, a lo kal tih pawh ka lo hre lo. Ngaihtuah pawh ka lo ngaihtuah pha lo. Thathona nei lovin a mawi hnaiah ka pan phei a, min rawn hmuh ve rualin a rawn tho kang nghal zat a. Tih theih ka neih chuan khawngaiin min hrilh dawn nia. I mittui tlai hmuh hrehawm ka ti khawp mai, chutiang bawkin Ethan-a pawn i mittui hi tla turin a duh bik lovang. Ka mittui rawn hruk pah chuan ka dar a rawn beng thak a. Engtikin nge i lo thlen a, i lo kal tih pawh ka lo hre lo, ka tih chuan zing dar riat velah khan niin ka hria. A hrehawm duh em a, ka rawn be buai duh lo che nih kha. Tap tawh suh le, Ethan-an a en reng che nia. Ka mittui luang nge nge rawn hruin a ti a. Kuah vawng vawng mai ka duh a, mahse mi an tam si a, chutiang thil tihna hun leh hmun a ni si lo. Engtin nge hun leh ni ka hman liam chhoh ka hre mumal lo. Bawihtea boral atanga thla khatna a rawn her chhuah chuan mittui bawkin hma a rawn hruai leh a. Thil engkim kan phum hnan vek avangin phone-a thlalak en chuan ka tap a. Pindan atanga ka nu lo chhuak pawh chu a mit a bui lak a. Bawi ka khua har em mai, a sawi zo thei bik lo. Inkuahin kan tap dun a, ka nu chuan, Pa a, i tupa lo kal kha aw, lo duat viau ang che. Thim karah te lo kalsan lo la, thim a hlauh theih em kha lo duat viau rawh, a rawn ti chhuak rawi rawi a. A sar hu lai ang chein ka tap chhuak hawm hawm mai. Kum thar chuang kai mai la, nun hlimna thar erawh a liampui tawlh tawlh mai si. School kan tan a, mahse bawihte rau thla hmuh tuma kal ka ni zawk mah thin. February thla kan chuan kai leh meuh chuan ka lunglen khawharna pawh a zia ve tan tawh viau a. Engtik lai pawhin ka nau leh Lawmsanga hnen atangin fuihna thu ka dawng reng a. Mahse hmingmuai erawh a reh tlawk tlawk thung a, ka lo beisei nasa hle tih ka inhriat phei chuan ka inhaw ngawih ngawih a ni. Kan inzawmna neih chhun bawihtea a liam tawh a, engtinge biak pawh ka biak ngam tawh tehlul ang ni. Pathian hi zan a ni a, inkhawm peih lovin TV hmaah ka thu a, intithawveng turin ka phone ka bih leh thin a. Hmingmawi number atanga message ka dawng tih ka hmu chiah chu ka hawng rang kher mai. Tlang pakhat a lawn chhuah tumin hrui fei tak hmangin ka inpawt a. Ka hrui chu a fei em avangin a chanve ka thlen pawhin engtin mah la awm lo. Mahse hma lam pana lawn chhuah ka tum chuan ka hrui hrual innghahna lai lunghriam chuan a lo tai lo tai ta mai si a. Min dawl zo ring fan fan chungin hma lam pan bawka kal zai ka rel a. Mahse chaw lovin lo taitu lunghriam avang chuan min dawl zo ta lova. Ka lawn tanna a mawngah min tlak thlak pui leh ta a ni. A chhip zawl min thlenpui tur ber ka hrui hrual a chah tak avangin tih ngaihna awm tawh si lo. Mihring kut hmang emaw, tha emaw hmanga lawn chhuah rual a nih si lo vangin lunghnur tak chungin ka kir san a ngai ta a ni. Chu chu ka hmangaihna kawng intanna leh tawp dan a lo ni reng si. Thawnthu ziaktute angin ka hringnun thawnthu hi ka duh zawng zawnga ka tih danglam theih ni se. Bu hnihna ka siam ngei ang tih a lo ni. Ka chhiar nawn leh thin a, thumal pangai leh tluangtlam vek ni mah se hriatthiam a awl ai lo. Tlanglawn leh hruia tehkhinna vel te chu ka hrethiam lo a, a hmaina kawng a tawp a tihna chhan te pawh chu engmah ka hrethiam chuang lo. Ka hriatthiam loh luatah chhang nghal duh loin ka tawi khawmuang a, chhang nghal dawn pawh ni la engtia han chhan mai dan tur nge ka hre chuang si lo a ni. Intuai thar ni pah fawma training tura kohna avang chuan Champhai lamah Sir Ramdina nen bawk kan kal leh a, tun tum chu kan pahnih chauhin kan ni tawh a, kan haw rual theih ngei ka beisei tawh. Zotlang kung kan tlan lai te chuan mi pakhat ka thinlung a thi thei ngai reng reng lo bawk chu a lo thar leh a. He kawngah ngei hian tlan dunin nunhlui sawiin kan titi dun a nih kha. Tuna erawh chuan inhre ngai miah lo angin kan kar a hla tawh a, a message min rawn thawnna pawh thla tam a liam tawh. Khami hnu tang khan a reh vang vang a, be hmasa tur lahin nupui nei lai ni tih ka hriat avangin ka tim a. Mi inkar tichhetu ni ai chuan hrehawm deuh mahse tawrh ka thlang zawk a ni. Training kan zo tawh a, a la hma bawk si chu lenkual duhna ka nei vangin Sarinpuia bulah chuan haw duh huna min call mai turin ka hrilh a. Hmingmuai rawn chawr chhuahna hmun home lam pan chuan ka kal ta zawk a. Hmana lawmtei lo sawi tawh ang chein a pangai reuh phian a. A pawn lam lan dan atang chuan inchhung chuan nawm hmel khawp. Lawmtei chu ka call a, rei pawh a ring hran lo, a rawn lak rual chuan ka kal tih ka hrilh a. Ṭe chul chung hian a rawn tlan chhuak nghal a, Awi awi awi, i lo kal ang tih rin ngaihna pawh ka hre hleinem. Lo kal rawh, lo lut rawh, a rawn ti bawrh bawrh a, min hmuh chu hlimzia ka hai hauh lo. I van fel em em, i lo kal vang vang a, thingpui daih duh em? tih pahin min tih tlang nel tum tak chuan a khawsa a, mahse chung thil zawng zawng aia ka kal chhan ber Hmingmuai chanchin zawh chu ka duh a, mahse han sawi tan mai dan ka hre si lo a ni. Enteh lawmte, thil dang daih zawh che ka duh a, i u Hmingmuai chungchang ka ti dek dek chu rang zet hian a awmna i hria mi, khawi nge awm? I hriat chuan min lo hrilh teh. Ka banah chuan a vuan a, kei pawh min ti hamhaih lek lek zawk a ni. Aih hre lo, ka zawt duh zawk che lawm ka tih chuan a hmel chuan hnual rawih a. Thla tam tak ka be tlang thei tawh lo. Amah pawn vawi khat mah min rawn biak a tum tawh lo. Kan home chawm nan pawh pawisa rawn pe tawh ngai hleinem. Ka thei ang angin ka zawng kual a, mahse ramhuai thil tih nge? A chanchin engmah ka hre thei lo. A tawp lam chu tap aw tiau hian a rawn ti a. Rilru a buai ta map mai. Eng nge sawi awmzia chu lawm te? Hmingmawi chanchin engmah i hre lo maw? Ka rilru baihvai leh mangang lutuk chu ka chiai viau. Hre lo, khaw nge awm a, engmah sawi lo a reh bo hmak te hian ka ngai ti tha thei lo. A hming i rawn sawi khan a chanchin i hre maw ka ti hman a, ka lawm hman teh reng nen tiin a mittui luang chu a hru a. Ka tawng leh tur chu kawtah car a rawn ding ri tuar a, Sangtei rawn chhuak chu ka hmu vuai mai. Mittui parawl teuhin rilru hah hmel takin min rawn pan chu tukverh chhanah chuan ka lo en reng a. In awm maw Lawmte? rawn tiin a rawn lut zui a, min hmu chu tawp chawt a. Keipawn ka lo en reng a. Opi, hetah i lo awm ve ni maw? a rawn ti vat a. A hmel chu a dangin a cher em em bawk. Pathian ruat a nih ngei dawn hi inbe lawk ang hmiang. Hrilh tur che ka nei nia tiin a chhuak leh daih a. Rang zeta inhru hulin ka um zui nghal a. Fianrial deuh hlek hmunah ding dunin ka ngawi reng a, sawi tur engmah ka hre tlat lo. Hmingmawia ka zawng a, chu thu chu Sangtei ka atanga rawn chhuak a ni, mak tih leh zualna ka nei lo thei lo. Thla nga ni tawh awp i, ka vawn beh hauh loh tur ka vawnna lamah mipa pakhat hringnun chu ka tihchhiat sak vek a nih hi. I hriat rawh Zohmingmawia hian maw min lo hmangaih emaw ka lo inti thin a, mahse ni lo. A hmangaih chu nangmah hi nia sin awp i. Inpet fan fan chung hian a thaw kawk kawk a, a thu rawn sawi chu sawi chhuah harsa a ti ang tlukin kei pawh min ṭhawng a ni. Ka hriat chhuah tir aṭanga tun thleng hian ka la pawm thei lo. Ka mipa hmangaih em emin kei ni lo hmeichhe dang chu pawh ka ṭhiannu ngawih ngawih lo hmangaih reng zawk a ni tih hi. Ethan avangin pawm thiam ka zir a, mahse maw ka pasal mitmengah ngei a hmangaihna che ka hmuh khan ka tuar thei tawh ngang lo a ni. Kan inngaihzawn aṭanga tun thleng hian i tana a neih hmangaihna mitmeng kha ka la hmu ngai lo asin. Mahse mipa rilru nghet tak a nihna avangin Pathian hma a intiamna bawhchhe hmasatu ni a hreh a, a tuar tlawk tlawk thin. A nuamah leh hrehawmah, hrisel lai leh bawrhsawm lai pawh invuan tlat tura kan intiamna kha vawng nung reng a. Pasal a nihna hlen chhuak lo ngai lo. Engkim ka hriatthiam hnuah pawh chan ka duh lo vangin ka hai der a. Mahse, ka lo ti sual a ni. Lo kaltir ni ila, zalenna pe ta ni ila, tunah pawh hian a hmel hmuh tur a la awm tur a nia. Hlimna dawn ve theihna chhun pawh ka ṭhiah sak zel a. A tawpah erawh inchhirna bak chan ka nei leh ta chuang si lo. A thusawi chu ka bengah hian a fiah lutuk tlat. Hmingmawiin min lo hmangaih reng tih ka hriat phei chuan ka lo hrethiam ngai lo lutuk te chu ka inhaw ngawih ngawih a ni. Chumi vang chu mi Bawihtea boral tuma ngaihdam min dilna kha insum hram hram chungin Sangtei chu ka zawt a, lu min buk khum nghat a, a mittui chu a hru zui a. Awpi, ka tihpalh tak zet a ni, ka thik thei lutuk che a. Hmingmawia'n hmangaihna mitmeng nena en ka hmuh chang che phei chuan ka buai thin. Pathian hma kan intiamna bawhchhiat a duh lohna ka hriat chian em avangin ka sawi khum thin a. Ka suahsual em vang a ni ngei ang, Pathian hremna ka chungah a tlak tak ni. Ethan-a ka rawn hmuh hmasak ber khan rinhlelh laiin ka khat a, in nunhlui ka hriat vek avangin hming mawi ni lovin keimah dik loh zawk hi a nih ka ring nghet bur a, ka in test tha leh a. Ka chibawm a lo cancer reng tih ka hre chhuak a. Kha thu ka hriat khan nasa takin zu ka in a, ka rilruanna takzet engtin nge hming mawiin a lo hriat ka hre lo. Min then emaw, min dem emaw ka rin laiin min tuam hlawm leh ta zawk a. Pasal a nihna hlen chhuak leh ta a ni. Mahse, a hmangaihna erawh i tan chauh a ni. Engkim hi siam tha thei ni la, ngaihdam dilin hlim takin i bulah ka rawn kal tir ngei ang. Awpi ka duhthusam ber chu maw? Ka thih hma vawi khat chiah hming mawi hi hmuh leh a, ngaihdam dil a. Engtik lai pawha ka tana awm reng then avang hian lawmthu hrilh te ka duh. Mahse hei ka ti thei dawn ta lo a nih hi. Insut faih faih chungin a ti a. Eng thil pawh ka chungah lo ti se ka haw thei chuang lo. Ka thian tha tak a la ni tho a, ka kuah a, kan tap dun a. Kan thinlung ruak anga ka lo hriat then chu a luah tur dik tak ka lo hriat chhuah har em vang a ni tih ka hre chhuak ta bawk. Mingmawia ngei hi a ni rei tak lo nghah ngar ngar chu. Mahse, a nghak chhuak leh thei ta si lo. Sangte, khawngaihin tih dan ngaihtuah rawh, Mingmawi hi ka hmuh ngei ngei ngai. Insum tur ka awm tawh lo, ka hmangaih nupui laka pasal ka dilna avang hian tupawn min lo dem se pawi tihna lah ka nei hek lo. Awpi, ka hre lo. A hna bansan a, a chhungkua kalsan bawk a. Biak tlang thei ni tawh bawk si lo. Hre tura ka rin biak loh ka neih pawh ka hre lo. Mizoram hi chhuahsan pawh ni maithei. Ka hre lo, khawiah mah hian a sul hnu tak ngial pawh hmuh tur awm lo a rawn ti a. Tihngaihna ka hre lo lutuk chu ka phone la chhuakin Hmingmawi number chu ka call a, a tlang theih ka ring chuang lo. Mahse call ngei chu ka duh tlat si a ni. An sawi dik, a number chu hman tawh loh tih hriat zet hian min lo chhawntu Aw chu a dang daih a ni. Hmana message min hnutchhiah hnuhnun ber chu en nawn lehin ka chhiar chhuak leh thlap a, ka hre fiah chiang tawh viau. A lawn chhuah tumna tlang hi ka thinlung a sawina a ni. A hruihrual hi Bawihtea kan fapa ngei kha a ni bawk. Kan inzawmna Bawihte avanga beiseina neiin hmangaihna a lut palh a. Ka hmangaih ve theih mai beiseiin humsual dai lo tawkin a hmangaihna ka lakah khan a lo ti lang thin. Mahse kan inzawmna ber Bawihtean min boralsan tak avangin mi hrang ang mai kan lo ni tawh si. Ani nupui nei lai, kei lah bialpa nei lai bawk. Mihring beiseinaah chuan a fapa kal tlangin engtik emaw kan awm dun theih mai lo beisei ru hle thin tih ka hriat phei chuan ka thinlung hi a rum vawng vawng mai, a na a. Mahni inhuatnain ka khat zo a, engtin nge ka lo hriatthiam ngai miah loh le? Ka laka danglam ziah te khan mipa nihna vanga tur ve rengah ka lo ngai mai thin a, ka ti sual a ni. Sangtei kal liam hnu thleng chuan che sawn tur ka awm lo. Ka rilru a vai viau. Hmingmawi chu ka hawina lam apianga hmu turah ka inngai tlat bawk a, mahse beisei bo mai a ni si. Hmingmawi, khawi ang ei awm? Ka mamawh che sin. Ka lo hriatthiam loh then avang khan ka tihpalh aw. I thinlung ka lo ti na thin viau ang tiraw? Khawngaihin hetiang hi chuan kan thawnthu hi tawp tir suh. I a emai. Engatinge heitei tlan chhiat daih a? Bu hnihna kha siam i duh ni lawm ni? Kei pawn ka duh nia. Mahse, keimah chauh chuan ka siam thei lo. I rawn tel ve ngai lawm, ka lo nghak reng dawn che nia. Lalpa, Eiris Zohmingmawi hi khawi hmunah pawh lo awm se, venghim hram rawh. A hringnun hman mekah hlimna chauh pe tur chein ka rawn dil sak a ni. A naupan lai atang tawhin a hlimna tur i lak sak char char zel a. Tunah pawh a la ni tho a. Mahse khawngaihin tun atang chuan hlimna in vur hram rawh. Chuan maw Lalpa, ka lo nghak reng dawn tih hi min lo hrilh sak dawn nia. Khawiah pawh awm mahse, ka hnen i rawn hruai thlen leh hma chu ka lo nghak dawn a ni. Tiin ka phun chhuak sap a, ka biang rawn vawt thla ngiai ngiai chu Eiris atan a nih avangin dan ka tum lo. Eiris Zohmingmawi, khawiah nge i awm? A tawp ta!